Awle, tun hunah hianin Pu Ngilneia Kawrte khua nen kan han inkawm dawn a ni a, ani hi a lasi hmuh chungchang vela hi kan han hre thin a ni a, tin hemi a lasi hmuh chungchanga hi thil tak tak mai a ni a, hriatpuitu pawh a nei nual mai a, chuvang chuanin a titi a thil sawi tur vela hi dawt a tel miah lo a ni tih kha Zoram mipui ngaithlatute bulah kan sawi hmasa te pawh han ni sela a tha nge. Engpawh ni sela hmasain ka pungin lei chibai le. Aw chibai le. Hei inkawmna hun tha deuh mai min lo siam sak a, i chunga lawmthu ka sawi hmasa te pawh han ni sela. Engpawh ni sela a hmasain han thu hma duh te i nei em? A, han thu hma tur em em pawh ka nei lem lo a, marawh chu ka bul tan nan chuan ka lasi hmuh chungchang hi han sawi phawt ila ka duh a. Aw, e ngaithlang chu chu. Hei, hei tunlai thangthar te hi an tawngkam a tha a, ih tar lam kum upa lam te eh hi min chawi lar te hi an han tum a ih a lawmawm em em maiin ka hria a hei youtube ah te hianin ka lo en thin a an kawm thin a hi pasal tha te an ni a ih an sakah dan te khatiang kha ngaihnawm tak takin an sawi thin a kei erawh chu chutiang ang chu ka ni ve lo a eh chuvang chuan zanin ah hian min han kawm takah chuan. Ih a tak ngei a ka lo tawn tawh sangkhat zakua sawmruk pali kuma ih ka lo tawn tawh kha a thui pawh sawi tur ka nei lo a, chungte chu min han kawm takah chuan kan sawi ve ang a, chuan sangkhat zakua sawmruk pali khan a. Kum 15 vel ka ni tawh in ka ring a, a nula te pawh hi kan han rim thuak thuak tawh a, khatih hun lai khan tuk khat kha sava ve thin hi kan ni a, Sairukherh, Zopa Sairukherh hmang hian kan ve thin a, chutah chuan thian hi kan in nei a, chutah chuan ka thian te nen chuan ka thian te khan sawti lai ah sawn ah Usai Chala te nupa thlan hmun chhuah lamah sawn tuai ṭit a hmin ṭeuh mai a i va lo ang an ti a, chuan zingah chuan Sairukherh kengin tuai ṭit lo tur chuan kan va kal a, chuan kan lo a. Kan lo zawh chuan kawngpui lamah kan chhuak chho a, kawngpui kan thleng a. Chumi kan kawngpui thlen hnu chuan kei chuan ah lo va haw ula kei chu saw lai sawn ih kangkawngah sawn thang chep kam tur a en tur ka nei a, ka va en ange ka ti a. Ka thiante chu Dingluaia leh Vanhnuaithanga an ni a. Tichuan anni chu an haw phei ta a. Tichuan kei chu thang en tur chuan ka va kal ta a, khatih lai khan sakei a la tam em em mai a, kan khaw dai bulah mai mai hian ih sakeiin bawng a rawn seh thin a, ih chutiang avang chuan sakei hi kan hlau fo thin a, chumi tum pawh chuan ah ka rilru chuan ah kei hi mihring dawih mi ka ni a, mi huaisen lo. Ih chuvang chuan ka va kal chu sakei hlauhna hi ka nei ni ka rilruah hian ih a va fian rial deuh bawk a chuan sakei hi ka hmu mai anga ka tia ka hlau rilru em em mai a mahse chutih rual chuan Kan ka awmna tlak lam ruam atang khan thlipui hi a nasa deuh mai hian a rawn tleh a ni. A ri hum hum mai a. Ih chuan vansang atang hian ih chhum hi a rawn tla but but mai a ni lei lamah hian. Ah ka hlauhna te kha a zual a, ih han tlan chhiat mai na tur kha awm tawh hek lo, thlipui khan mi rawn nang ching tawh si a, chuan chu chhung vansang atanga rawn tla but but mai chuan ka chheh vel hi a rawn dap vek mai a ni. Eh tichuan a rawn dap vek mai a, ah chhum kha a mak khawp in ka hria, khati khawpa thlipui tleh si khan. Chhum a rawn zin takah chuan thli kha reh a ni. Chhum zing, chhum a zing mup mai a, thli pawh kha tawh tawh lo. A ka hlau em em mai a. Chutah chuan thehlei te, sava te, rannung chi hrang hrang hi an hram noh noh mai a ni. Chutah chuan ih ka che ngam vak tawh lo. A chhan chu ih khang thil hram te pawh ka perh ngam lo a ni. Ka hlauhna khan min hneh a. Chutia hlau taka ka awm lai chuan Kawng thlang kawng atanga hlam hnih velah khan thing tihna bul bul a awm a, chutah chuan hmeichhia a lo ding zah mai a ni. Mi en chiang khawp mai a, kei pawn ka en chiang a, a inchei khawp mai a, a kawr kha a fual a ha a, a khum chhin tawh chhin tawk hi a ni a, chuan a sam kha a dar vaw tawk hian a tan a, a inkhuih mam pial mai a, a a kawr kha a dung zawng hian sin te te in a dum leh a var ang hian a tial a, a dung zui zawng khan a tle sep sep mai a ni. Chutiang ang chuan ih a thawmhnaw te kha ih ka hmu ta a, chuan ramhuaiah hian ka ngai a ni. Ramhuai lo ah chuan ih puh tur ka hre lo. Chuvang chuan ih ka hlau khawp mai khaw nge Sairukhen hian kan perh teng ka ti a, chu chuan ka perh dar anga mi rawn bawh chiam ang tih te kha ka hlau a ni. Ih khatiang kha a ni a, ah. Khawnge kan tawngtai teh ang ka tia, ka pian thar hma a ni thlarau ka pian thar hma a nia. Tawngtai kan tum a, ka maimi chhin chhungin mi rawn bawh ang tih ka hlau leh a ni. Ih khatiang khan ngaihtuahna hran hran kha ka hlau avang khan ka pu a, tichuan ka tawngtai ngam leh ta lo a. Tichuanin mi en ran mai a, ka zuahin a che bik lo a, kan inbe bik lo a ni. Tichuan chhum pawh chu a zing reng mai a, tih ngaihna ka hre lo khan ka haw san ta a ni. Ka haw chuan a dinna chuan a la ding reng. Tichuan ka mit sir hian hmu dawnin ka inhria ka hlau vang khan tihian Ka kut hian kawng lai chauh hmu turin ka inhliah khuh a, ka kal a. Ka thiante kha au dawn ila khuan thleng tawh ang tih hun kha a ni bawk si a. Chuvang chuanin ka hlau em em mai a, ka bik muk muk mai a. Tichuan khua ka thlenin kan in ka thleng a, ka chhungten chawn lo ei a. Tichuan ka sairukherh te chu ka suit a rapah khan ka dah a ni. Chuanin ka chhungte chu ka hrilh ta a, ka pa hian nangmah hian ram kal ram kal suh, an la hruai bo ang che a ti leh nghal a, ka hlauhna ka lai khan chutiang ang chuan ka hun hman a chu a lasi chungchangah chuan a ni ta a, lasi tih hi ka la hre lo. ka la hre lo a, chuan ramhnuai pawh hi ka pa sawi atang khan ka hlau ta em em mai a ni ramhnuai kal hi ka hmuh leh hi ka ring thin a, chuan hun a lo kal zel a, saw ti lai Pu Kapkima hi a lo kal a, ka pu ngilnei i lasi hmuh kha han sawi leh teh. Hmana i sawi ka ngaihthlak khan hei lasi bu ka nei a, ka chhiar thin a, I lasi hmuh nen khan a inzul zui tlat mai a ti a ni. Tichuanin kan sawi a, lasi ngei mai kha a lo nih kha ka hmuh dan atang khan i chu lasi bu chuan min nem ngheh pui niin ka hria a ni. Tichuan lasi tih kan hriat atang khan ka rilru ngaihtuahna hian lasi nena inzawl te chu san kap thei tih te kha kan hre hnuhnawh leh a, hmuh leh hi ka chak em em a ka hmu thei tawh bawk si lo a, ih khatiang khan Lasi chu ramhuai tha mi hi malsawmna kengtu an nia, ramhuai hi chi hnih an awm a, chuan a chi khat chi chu samkir bip bep. te tak te te rim chhe deuh hi an nia. Mahse lasi hi chu ih pasal tha ih mi hnena va inlar thin an nia, malsawmna thlentu a nia. Chu chu ramhuai lasi leh ramhuai sual chu an indo thin a, an indo nasa em em mai a, chutah chuan lasi hian an ral va dona a an hmatheh tur hmaitlang tha leh maw mi huaisen nia an rin hnenah khan an va inlar thin an tia. A kei lah kha ka lo dawi zep em em mai sia maw, ka hlau em em mai sia. Hlau lo ila chuan i a biak pawh kan inbiak ka ring a. Inbia ta ila sakah theihna malsawmna te pawh hi ih ka dawn ve ka ring a ni. Mahse khati lam reng reng kha ka ngaihtuahna a awm hek lo le. Ih khatiang khanin ih kan han awm chho vel a, tin chaw ei kham khan ka ni kungi hian hi lasi hmuhna ah chuan mi va hruai rawh ih kan en dun dawn nia tia chuan ka va hruai ta a, mahse kha lasi dinna te kha A, hmun fai deuh mai a lo nia. Thingbul pawh kha ka va hmu tawh lo a. Khatiang te kha a lo nia. Khalaiah khan maw zawhna kan neih laia chu khami i lasi hmua kha eng ang tiat vel nge a nih leh eng ang hmel pu nge a nih tih lai kha min han hrilh leh teh a, hriat a chak awm hle mai a. A puitling Nula puitling a nia, a hnute te hi a kawh lah mai a ni. Maw? Chutiang chu a ni a. Tin, eng ang nge i lasi hmuh hi a mit vel te hi an tia mi zawt a ni. Kan in en chiang hle tak na a chuti lam chu ka rilruah a awm lo a, mahse ka ngaihtuahna Eh kan sawm khawm chuan a mit an mit sir hi heti hian i a tung deuh hlekin hriatna ka nei ni. Chu chu i fiah takin ka va hre chuang lo a, ni a ka hriat dan a nia. I chutiang chuan i a pumrua chu mi puitling ngei. A hleitling lampang nula. Mi hleitling lampang nula puitling a ni a. I chu chu Lasi Lasi nia an sawi takah chuan Lasi-ah kan nem nghet ve mai a, chu chu ka hmuh dan a nia. Tin, khawchhakah hian YouTube-ah hian ka lo en ve thin a, ka hmuh ang chiah chiah nu pakhatin a hmuh kha ka lo en a, ka lo ngaithla a ni. Ani pawh chu chhum a zing a, a thingphurhna a ni a, ka thlangah hian a ding a ti. Mi en ran mai a, Kei chuan ih chuti takin ngun thluk chuan ka zu en lo a, ih a inchei khawp mai a, chhum a zing reng mai a, ka thing te kha ka thawn a, ka thawn mawlh mawlh a, ka mitsir ka zu en chuan a lo la awm reng a, hlauh hi ka nei pawn ka hriat ngai loh laiin ka haw chu ka pen a rang deuh tih te kha a sawi a ni, nu pakhatin. Chu te chu Ka la si hmuh dan leh a rawn inlar dan. A rawn en char char mai che mi chu nula chuan. Aw, i a rawn hawi kan inhmatawn chiah a. Enge hlim hmel nge khalai khan a put dan kha. A lungngai lovin ka hria a, i a inchei parh em em mai a. Tin, chumi hnu zelah chuan mi tena an lo sawi lasi bu a an lo chhiar He min han hrilh danah chuan Lasi hi a rawn inlar dawn chuan thlipui thlipui hi a rawn keng a, tleh a ri hum hum mai a an ti a. Chumi thlipui chu min hlau lova an lo dawnsawn tlang chuan kha Lasi nen khan ih an inbia a, eh thu an intiam vel a ni an ti a ni. Chung te chu a hnua ka hriat a nia. Chungah chuan a rawn inlar danah khan thlipui leh chhum rawn zing leh ih khang a nungcha rawn hram nuk nuk a kha lasi rawn hruai vek an ti a ni. Chu chu ka awih khawp mai a. Mahse tun hnu hian Ka ngaihtuahna ah hian ka ngaihtuah zui ngai lo a, hei sawmsarih. pathum vel khan thlarau lamah kan lo piang ve a. Chuta tang chuan kha lam kha chu ka bansan ka ngaihtuah ngai lo a. Mahse tunlai changkanna ina hun hlui tawh pasal tha an lo kawmna thu te kan ngaihtuah hian a ka lasi hmuh te pawh hi nakin zel atan mite pawhin a chutiang khatiang chu a ni maw lasi in la thin hi te pawh an lo tih ve atan te pawh han sawi te pawh kha a tha hle in ka hre thin a. A pawimawh hle mai chu lai chu. Mahse tunah hei kan ram changkanna in ih mithiam te hmangin ih tihian kan khawsakna hmunah te min rawn kawm a kan han sawi chhuak ih a ni ta mai te hi a hlu riau a hriatna te ka nei a tunah hian ka lawm khawp mai tih kha ka la si hmuh chanchin chu ni sela. Khalaiah khan maw a la si chungchanga kha chu han kalsan leh dawn ta ila hei ram lamah in tal in hun lai te chu rei tawh hle in hun lai te chuan ram lam hi in khawsak tam ber na a ni te pawn kan hria a tah chuanin ah in khua te pawh ka saiin a luh chilh ni ten kan hria chumi hma kan zawh duh lai te chu hei engemaw chau mai chher chhi kan tih ang chi te Engemaw ramhuai lo vat thawm kan ti ang chi teh. Hetiang lampang te hi in hun lai hian a tam viau lo maw? Khanglai velah ka hriat ve ka van chak ve. Keini hi chuan kan va tawn hriat han sawi tur a kan hriat chhun chu hei chau mai chher chhi kan han tih hi chu kan hmu thuai thuai thin a. Amaherawh chu ramhuai lo vat An han tih ang a hi chu an sawi tih ka hriat a ni mai a. Chutiang chuan sawmruk pasarih aw sawmsarih paruk te khan ih hemi Ṭau Meichher chhi hi chu hei Mami Tlangdung khilai ih Enge Zotlang hnuaiah khian kan hmu nasa em em mai a ni. Ih khang te kha an inzui thluai thluai a, kan thlir reng a, chuan an bo tial tial a, an thi zo dawn emaw kan tih khan te tak te hi a rawn de sep sep a ni. Tah chuan a rawn pung leh tual tual a, ih kha kha Ṭau Meichher chhi kan hmuh dan a ni a, ka sawifiah danah chuan hei chawhmeh kan siam a, thir belin thil te kan kang a, kan han suan hi khami bel mawh khan hei ih mei meiling aw de sep sep han pung leh a, han thi leh hei hi ka chan ber a, ṭau meichher chhi thu ah chuan maw chutiang te chu a ni a, marawh chu hun a lo kal zel a. Umm Pu Rokung a nia maw? Chanchin thain kan ramah ramhuai a um bo tia a lo phuah a kha a dikna chen hian awmin ka hria a. Hei Ṭau Meichher chhi kan tih te hi a reh ta vek mai ni maw? He kan ram ngei pawh hi tunhma sawmruk hmalam te leh sawmsarih bawr vel hnu lamah hi chuan Khatiang ang kha a vang tawhin ka hria a, i chanchin tha ina a rawn um bona kha kan dawngin ka hria a, chutiang te chu a ni a, i khati lai tun hmaa kan nu leh pa te ramhuai lo vat thawm an hria a, chau meichher chhi te an lo sawi thin a. han tih te pawh kha tin ramhuai te pawh hi an lo hmu a, an hmuh dan phei hi chu sai ang mai hian an hmu a ni. A mit an mit te hi dar tum pawn tiat ang te hian an sawi thin a, chung te chu keini chuan kan nang ve lo a, chumi hnu daih apiang te kan nia ni khaw hria te, chung te chu ramhuai chanchin hria te sawi i kan sawi chhawn theih ni se la. Umm a nih leh tun hma khanin ah inkhua kha saiin a rawn luh chilh ni te khan kan hria khang vela kha ah kim cham zawkin min han hrilh leh teh a saiin a inkhua rawn luh chilh dan vela kha. Ah thiam ang tawk tawk te chuan han sawi te kan han tum hmang a. Nia 70 bawr vel khan khutah Tripura sakhanah khuan kan awm a. Chutih lai chuan rambuai a nih vang khan silai reng reng kha an khawm vek a, kan nei lo va. Ih kan saih ber te chu ih hei sathang kan kam a, saawk te hi a nia. Chutih lai chuan eh tum khat chu eh lawm rawih ka tum a, chuan lawm pathum ruai turin buh zai turin kan kal a. Chuanin ral atang khan kan thlam kha awi panga sa te kan nia, a hnuaiah khan bui vung aw ni awm tak hi kan va hmu a ni ral atang khan. Eh saw chu Bui kua a awm pawh chu kan hre si lo a kan tia, a vum thir then a ni. Chuanin kan lo kan va thlen dawn chiah khan ih lui kawr a awm a, chumi lui kawr kan han kan chiah chu sai hniak thar tak tak kha a lo awm dup mai a. A, kan buh ṭin thum hmun kha an lo riah chilh a, an lo ei fai vek mai a ni. A, tichuanin khami thlam hnuaia buivung ni awma ral aṭang kan hmuh kha kan thlam buh dahna chhuat khan lo pawt dawk a, ih khami bua kha a lo nia. Chuan kan han lut a thlamah te khan A, kan kalang kha ar kawngkhar tiat lek lek hian an pawt sawm vek mai a. E, an va che na em. Kan fawvah kha an elh kawm nge muk mai ni. Thlam chunga kan thiah kha maw. E, tichuanin kan lungtat te kha thlam kawta kan dah te kha an lo la sawn daih mai a. Chutiang chu kan dinhmun a ni ta a. Chuan Kan tih ngaihna hre lo khan inah kan haw ta a ni. Sai chet dan te chu kan han sawi khuaah khan a kan khua pawh khawte tak te in 12 bawr vel chauh kan ni a ni. Ih a a khawhar thlak khawp mai a. Mahse Pathian hian thil hi a ruahman thiam ka ti a. Khawte tak te pawh kha Khaw dang hi kan ngai bik lo. Kan lungawi nuam hi kan ti em em mai a ni. Chutiang chuan Pathian remruat dan hi a mak pawh ka ti thin a. Khatiang khaw te tak te kha kan ni a. Chuan pachang ho khan zanah ngaihtuahna an han lengkhawm a, an han sawi vel a. Chuan a pheikhawk siam an rawt ta a ni. Aw, sai pheikhawk siam a kha. Chuan eh cubit phek thingzai, cubit phek ah chhah nelh nawlh hi eh perek inchi nga Khami ar kawngkhar chen vela sai rah tawk vela kan siam khan inchi nga pathum a lungthu ang deuh hian ih kan thleng bur a, kan thleng lawr a, chuan a thingluang kan na lai tak a rah turah han kan zuh phum ta a ni. Tichuanin englo eng emaw tawng vel hian kan hliah khuh a, a hlauh pawh hlauhawm khawp, ih mihring kan rah palh a hlo em em mai ni. Tichuanin kan han siam a sai pheikhawk kha hmun eng emaw zatah khan tichuanin a kar kha siam kan rawt leh ta a, chuan sakhi chek kan tia lui sakhi chek ram chumi sakhi chek lui mawng ah chuan eh kan khawpa chhuak khan eh a kar siam turin kan thawk thla ta a lui kamah khan upa ho khan an lo siam a Keini kha ih ka thianpa nen Saitluang kha a kaw hun mai a ni. Kawng kawng bel kawng lian tak ang khan nangni lo va duty rawh u min ti a. Heta Saithaw min hriat chuan ih rawl rawn chhuah ula an ti a. Heta Sai kar siam ho khan maw. Tichuanin a Saithawm in hriat chuan A tluangah tlan reng reng suh u, eh kham emaw eh kawng sirah peng rawh u tih kha upa khan min hrilh thlap mai a ni. Chuan kan thingkungah kan lawn ta. Thingkungah kan han lawn a, kan reh vang vang a, an nakinah chuan kan hma ah khan maupui an puak thuai mai a, chu chu sai a la awm a ni e tihna ang kha a ni ta a, keini hmanhmawh taka a chhuk pawh ih chhuk pangaiin kan chhuk lo kan tla thla tawp a ni mai. Tikhan upaina min thu chah te kha chu kan ngaihtuah hman loh a tluangah hian kan tlan zur zur ringawt mai a ni. E khati kan tlan thawm kha an han hria a, hetah upa ho a kar lo siam a te kha an lo insaseng a, khitah lui te hnar kinah te khan an lo han awm fur tawh mai a, tikhan mi rawn E, chim ta se chuan kan him dawn lo, a tluangah kan tlan tlat a. Mahse, a thawma kha a reh zui ta, tichuan kan haw san ta vek a ni. Khatiang te kha nia, tichuan tum khat chu i hmar lam tlang dungah hian lo kan nei a. Chu chu tlangpui dung kan han nei thleng a ni. Kan han nei thleng a, tichuan tuk khat chu lo mawng lamah buh thar rang kan ching a, chumi la tur chuan ka zing kal a ni. Chuan lo mawng kawng kha kan nei a hetah tang khan maw lo mawng kawngah chuan ka kal a, buh ka han ka zai a, aw buh zai sa kha ka vu a ni. Ṭin thum vel ka vu hman tawh. Tikhanin i ka nau Thanglura leh Chhanchhuah hi an lo kal a, e khai tlang dungah Sai rual an tam mai, nangmah ko tur chuan kan lo kal a ni an ti a. Tichuanin e nih chuan hei buh ei ka la a, ka buh vuak te hi kan hawn loh chuan ei tur a awm dawn si lo, ka phur anga keiin ka ti a. Chung lai chuan dawrawn vek hi kan la buara kan la hmang lo maw? Dawrawn hian ka phur a. Tichuan tlang dungah khan I khaw mipui khan khuang leh dar nen a thawm an rawn chhuah a, an rawn ti ri bung bung ta mai a. Lo mawng lam kan kalna tur kawng lam chu vah chap kang a vang lai tak ang mai hian rawn puak tha tuk tuk mai a ni. A va rap thlak dawn em? Tichuan kei lah kha ka naute pahnih kha ka hnungah an kal a, Kei kha buh ka phur a dawr an khat kha. E khai, hmanhmawh suh an tia, hmanhmawh suh an ti chung khan an pen thawmah khan an hmanhmawh a ni tih kha ka hria a, mi turna a ni mai a, hmanhmawh suh tih kha. I tichuanin i ka hrethiam mai a ni. Mahse an rawn per chak chak mai a. Tichuan Pathian khawngaihna zarah mipui innghahkhawmna hmun kan han thleng ta a, chutah chuan thlamah hian ka tlu lut tawp mai a, ka phur kha min lo dawm sak a, ah ka beng hian nguat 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 hi tia engmah in hre tawh lo, chutiang ang chu kan dinhmun a ni a, tichuanin ah an va en a tlangpui dung atang khan sai kha Ah, an reh thup mai a, a hma chuan an beng hi an zap hlup hlup mai a. Tichuan a padawp hianin a nawn hi a vawrh chung lama a vawrh a ni. A vawrh atang khan an che ta lo reng reng a maw? Rilru hi an lo in command hneh awm hian ka hria a. Chuan nichinah kan kir leng a, ih lo a ka buh ih vuak sa kha dawrawn ah kan dah a, ngaw ro ti hian lo awm rawh u, tlangpui dung lama kan thlam ka han en ange ka ti a, ka han en chu kan thlam kawtah khan sai lian pui mai kha beng a lo zap lo ding luah mai a ni, ih khatiang te kha a ni ta a, chuanin Tlak lam chu tlangpui dung tlak lam chu kham a nia. Sai rawn kalna kha ih tluang te tak te a awm a ni. Chuta tang chuan tlak lam atangin an rawn kal thin a, an haw lam pawn chutah bawk chuan a ni thin a ni. Chuan a hnu leh chuan ah upa ho bawk khan an rawt ta, chumi sai tluang tlak lampang atanga lo chhohna ah khan a tleng rel i siam ang u an tia eh sai eh sai tleng thlakna tur a ni mai chu eh tichuanin rawthing rawthing chhah tak ngil seng sawng kha kan sa teuh mai a hlam thum vel khan tichuanin Ih kan thil kan sat kua kan thil ta a thing tuaiin chutah chuan sai rawn rahna tur chiah kha kan han cho puk a tah chuan kan han rawlh a kan kheng bet a ni. Chumi ah chuan khami kan mau eh tlawn suau mai kha an hmuh loh nan kan tia ih hnah ten kan khuh a chutiang ang chuan kan siam a. Tin, a chung zawlah khan kar an kam bawk a, upa ho khan. Chutah chuan karin a kah hunah chuan a thinrim phin vel ina a phin vela kha lo chhun turin Ih mau fei kan zum fur mai a, chutah chuan a awnin ih kan sawh a tikhanin ih kan phuar nghet a ni. Chutiang chuan kan ti a, a kar hnihna kan han en a, a kar chu lo per ngei mai a, chuan a hmunah khan tui um leh buak An sawi ang mai hian a lo tling hnuk mai a, a thi kha maw? Tichuan a fung te pawh khan a lo chhun a ni. Khami an tluanga an chhuk thla leh kha a tling rel kan siam rah pial tura kan tih kha ih kan lo han ih dah thuk lo a, ih khami a tling rel ih kan thilna A kha zu rap thleng chiah si loin kan thilna chhakah khan lei kha a rap tawlh ta a, chumi avang chuan a tleng ta lo a ni. Tichuanin chumi hnu chuan hun a lo kal zel a, silai nei ta hek lo chu Kan khawpiah hmar lamah khan ser hmun a awm a, chumi ah chuan CRP camp a awm a ni. CRP ho kha kan va hrilh ta a ni. Kan eizawnna ber saina min tihchhiat avangin silai min pe ro kan ti a, tichuan rifle hi pahnih min pe ta a. Tichuanin rifle chu Mizo bawkin serhmun khua a Rifle te pawh lo kap thang tawh khang te khan awm a, chung te chu chuan an keng ta a rifle chuan pakhat chu an zu kap hlum a, sai ruang te pawh khan zu kil a ni pakhat chu. Chung te chu a sai chungchangah chuan ka hriat ang ang te ka rawn sawi ni sela a tha in ka ring. Aw le aw le engpawh ni sela khati chin kha Pu Ngilnei nen kan inkawmna chu han ni mai ta sela Zoram mipui ngaithlatuten ngaihnawm in ti ve ngei kha kan beisei a nih chu.